Grace le Emma ti chu chian in kom ngai tak ni in an du thu samber chu collation chuan nuwa Paris fangkwal tura zinvel chuani chumi tur chuan na te thokin an lo te thei ang tokin an khol ve china waitress anga tho chu meiche chen khat la in an lo nu izat boka ma se engama an ngai du lem lo graduation zana chuan Grace te chung chuan alum na haute an neya an vai chuan wa man ti hle a ma se mek Grace unau nu shon chu akal ve don tian sha chuan boruak a in thlak chiang hle anin polo em awang chuan atu jok mama chu an phur lo flight ticket zong zong an book vek to wangin kaldun mai lo chu ti thei an nei ta lo an kal ma zana Owen chuan Emma chu akal lo na na propose a propose na chu Emma chuan pom ma se Texas om chu a hnial thung thil dang soi belin anin hnial ta chiama Owen chuan kal tu ren ti ta ani atu ka chuan Paris chu thlengin tour guide puina chuan a hmun te chu an fangkwala Emma stepa kal lain a ke atina a khwalzin ve tho Riley chuan alo puya in be man lawin mekin alo ko wang chuan an kal ngal thuai zana chuan an room an thleng chu alo te hle maya anin chom alangai don zui atira chuan lungoi lo ma se anuwa chuan nuam ti taka turin thutluk na an siam le ta shama Eiffel Tower te an tlo le lai chuan mek chu Riley nen anin hmule a chuti lai mekin Grace hoi kwal chuan tour bus tlan tur chu telescope atang chuan a hmuwa phak tung nial ma se an nang man talo Grace chu a thin rim hle a chan po Paris zinturin akumakum tel poisa alawin khol to wangani thin rim takin chulai hmun atang chuan a kalsuna Emma le mek po in an zui ve ngal an hotel pana an kalkunga la ro in nanin hotel an mu masak bera chuan an lut ta topa bedroom lama an lut ngala mek le Emma po in an zui ve chela chuti lain hotel lobby a chuan Cornelia celebrity la takmei Grace ne na in ang tak chu hotel reservation chung changa buai na tokin hotel receptionist nen chuan an lawin be boka restroom a hmu mai lo wangin hotel atang chuan chwa atum ve mek boka Emma le mek te omna avalu cha chu Grace ne nanin ang lutuk chuan a chhong dun khop mai thu chiang ingma azo ma in Cordelia a chuak le a chuti rual chuan Grace chu toilet atangin arun chuak ve chia bok mek le Emma chuan Grace chu makti zetin an enkwal ve boka Grace ero chuan an thu soi chu enga voka ngai lo thung hotel atang chuan chwa an tum lai takin manager chuan lo ti dingin Grace chu Cordelia emoti in alo bia a atan chuan an hotela room chaber an pek tur thu soin zanjia te aron pe ya engthil chi ange thleng ti chu Grace chuan a shethiam chi alo ma se ei tur tui mel taka wang chuan manager som na chu alo pum ve wata dinner chu a room a da sak turin ati ngal bok nula te chu khum lian le dup taka chuan an muzala mek chuan midang ming ho a abung ro lo man chu dik che na shelo midang ero chuan engama an ngai lova ra su zo rwala chwale tumin khuma chuan an mutani ma se an vai chuan an lo mutlang ta dai mai atuk zinga chuan phone call wangin an hara hotel ko ta karin anga to thuan ron shila nula te chu man mo takin chu an tuma konga manager la chuan lo muin package aron peya private car in anga nalama ashwai ngal bok mek chu an thil ton te nuai wang chuan ala mumal thailo anti ang chuan om ve ta topa Emma chuan package chu hongin Monte Carlo lama charity trip nei tura kal tur an ni thu a shi chuaka private jeta chuan chuangin Cordelia chanchin magazine chuang chu an chiar zuya Monte Carlo an thlen chuan charity boy puitu chuan alo lom hle afapa Theo po aron telve Theo chuan Cordelia chu meiche swal takani arina wangin angai na vaklo chumi wang chuan ngai no be lo takin press conference tura in buat sai turin a shila chu press conference ni na chuan Grace chu lunglu thi man tau tak mai chu lilam tura ti ani an hotel chunga an lu le rwala bungrua anin chuan engkim chu Cordelia ta vekani
Chumi tlaya chuan Grace ema le mek chu designer thuam in belin press conference na kaltur chuan anin siama chumi zana ama a mit zongzong a fuk chan chu Theo a chota Theo chuan a thi wang ani thu soin chiman tole wang takani wangin an enjoy thu a shila chu thi chu charity auction a shal tur ani nge Texas lama Owen po in ema chu biak po tumin a thil ti wang chuan ngai dam di la tuma hotela phone lo thei hila wangin a betlang thei si lo angai to ema wang chuan ama po chu Paris lama abial nu zong turin a kalve ta topani Theo chuan a thian pa den chu Grace nen alawin mel shatira Alicia Cordelia nutei chu lokarin Cordelia zia chu a in thak deuh ti a shithiama atuka beach lama ankal na chuan mek chu ema chuan a fiam zawa a thinjima wangin a kalson tadaya beisei lo dewin Riley nen chuan anin mule ta lol mai Riley chuan atuka Italy lama akal don thule chumi ma ngei chuan hunnuam tak mandun adu thu asria mek po chuan an chipa hne to ema wang chuan a zui ve ta topa chuti lai vek chuan Grace chu Theo in an in lama ashwaya Cordelia tan polo match an lo buat sa isak chuni in Grace la chuan polo a khel thiam der si lo chu chuan anu te po chu atiring hel ve ta viau mai Alicia chuan Cordelia chu phone in ani la chuan khwa a om lo thuwaron shila Cordelia chuan Grace chu aya even in lan tur chuan arwat ani ti aringa Alicia chuan vabia in zona engingemo ani na chungchang of zota Grace po in thup chu tumboy ta big lovin til thlendan chu ashil ta veka Alicia chuan security ka umai adua ma se Grace chuan charity bawrak ati chia ta hlau om tia asuya wangin ati tangam chia lo charity even zo ma chu alem chan chu chunzom turin chatakin ati ve ta mai bok Theo chuan asakor in ati shwain ami zia in thang chat ema wang chuan alo duru ve to hle ani ema po dan chuan party na akal turin alo shwai chhuak veya charity ya lilam tur thi ngei chu awar chhuak ve bok traffic zama chuan mekle Riley te atok ve chia ngai dam te indilin mek chuan ema chi chu adil leta auction ma in him takada chata du wangani Riley back pocket a chuan da ngal bok Grace le Theo pu in hal moi hal te chu anen du na an pani chuan anin du ton to thu chu an la in shil ngam chi alo Owen po chuan magazine ema ti thalak chu a mulol chuta chang chuan Monte Carlo an ni nge in a sheta a atuk zinga chuan mekle Riley chu hotel a in thlain in thana nanin form zui vongvonga newspaper a an chi chungchang in ziak Grace in a chiar chuan million chuang mandai alo ni mek chuan chi chu Riley beka ada kha ala let le mi alo ti a she chuak ngal jok man mo zatina enzuya mutura om to lo emale Grace nena thil thlendan chu ashil Riley Italia kal tur po chu asrei ngal bok an pathuma anin hnia lai chuan Cordelia kara tanga ron chuak chu an mutamai man mo zatin room an ti fai ngal sok-soka hotel entrance a chuan Theo chuan lo muin a muya chuan chi baina na la fob zui Cordelia chuan a beng chiang hle Cordelia in apindana panlai mek bo chuan nulate chuan chuan mai turan la mu theilo balcony lama chuan lon phein Cordelia chuak chuan a mulo lo room le lama tang chuan engtin tinemo an chuak thei sham train station chu thleng ma se Riley chu an mu man ta chuang lo kalbo mai ai chuan thil thlendan chu Cordelia hena chuan engkim shila ngai dam dil an tum ta topani Cordelia chuan magazine an thalak chu muin Grace chi or lai po chu a mu mai lo man mo takin a thi chu avacheka chi reng alo om ta lo Riley chu hotel lama lo let ve hlolin make room number aron zota receptionist ero Cordelia in alo ko lawangin anga isak lo hle police street lo turten atia Riley po in anga isak lo ema wangin ama in nakal ta topa Grace te chian ho po an lo let ve chia receptionist chuan lobby a mu chu makati ve hle Cordelia emo atiani security ama moem tia azo chuan Grace chuan alo nara Theo po in mu ve in
auction tura in pevat turin atia Grace chuan a fop vele da si chu Theo po anga ina taka shelo le a mala in Cordelia in alo beng to sia in chunga chawrwala Riley chikenga mu chuan an chhong hlom hle a pek le wangin mek chuan lom thu shilina kwa azuya awen po hotela lo thlengin ema room number aron zota Cordelia ka uwangin police po an ron thleng rang hle mecha te chuan thil thlendan chu Cordelia hne na chuan an shilfia ma se Cordelia chuang enga ma alo ngai du lo charity auction po chu kalatum haula walo ni police ron lu ma hawin Cordelia chu man betin Grace chu Cordelia angin lema changa midang hawnin chuan auction ne na tur lama an kalzuya lobby ala chuan Riley le Owen an la muzui ema umna la chu mek chuan ala soi chuak zuya Cordelia vengin ruma alo omalo ni ema bindana Owen na chawa ema chuan alo lom hle ngaidam dilin mangai bia thu anin hlana Cordelia chu chuti lai chuan alo tlan chuak thein man mo takin auction lama akala Grace chu stage ha chuan jam ema wangin mek chuan adin puya chuti lai chuan thil thlendan dik tak chu engkim a soi chuak ta mi pui chuan makan ti hle Cordelia po ron thlengin Grace chu alema chana wangle a thiaru ka wangin police nge na man turin ati a Theo po chu thil wang chuan lungoi lovin pindan na chwa san ngala Alicia chu loading chwakin chi chu 6 million euro zetin aron changa Cordelia chuan top turing tima che Alicia chuan Grace chu apuye duani police po chuan meisa chu rilhnel oma a umlo baka chi ber chu a bole tak lo wang chuan case siam theita lo event to pa chuan mek chuan Riley Rwala Italy kal chu atuma ema po Owen nen an hole ta mekle Riley chuan hunnuam tak mangin khovel an fangduna ema le Owen po dinner gil dunin lim takin hunan mangveta Grace po no pang ho zirtir na thok turin Romania a chuan volunteer na athoka mel vel arem fel lai chuan chu skula vek chuan Theo po charity thil wangin alo om ve reng chuni in tukvera tangin Grace kal lai chu muwa Theo chuan zuin an pani chuan in mel shat tir na te an nei duna movie chu atop zui ta ni